Nimin May ni 29, 2022 Pathianni-a Serchhipa thil thleng kha kan hre hlawm tawh ngeiin a rinawm a. Thubuaiah pawh khun khan leh zuala ngaihtuah ngai, a vawrh darh kawngah pawh fimkhur ngai zual tak a nih avangin thu chiang zawk kan ngaihchan hnuah kimchang zawkin tun tumah hian kan rawn tarlang dawn a ni. Nimin chawhnu dar thum vel khan Serchhip Dinthar venga khawsa kum 35 mi Zobiaksanga chuan a nupui kum 28 a upa Rosangzuali chu anmahni chenna inah nasa taka sawisain a that zui nghal ni a hriat a ni a. Pi Rosangzuali hnar leh a ka bakah a tukkhum atang tein thisen a chhuak nasa hle. Tualthahna hmunah hian Serchhip Police te chu rang taka thleng nghalin a nupui rawng taka thattu ni a rinhlelh Zobiaksanga hi an man nghal a. Serchhip mipui thahnem tak chu tualthahna thlenna in kawtah hian an pungkhawm nghal a, thil duhawm lo erawh a thleng zui lo a ni. Zobiaksanga leh Rosangzuali te hi kum 2020 khan inneiin fa pahnih an nei tawh a, an fa upa zawk hi mipa niin a kum thumna a hmang mek a, a naupang zawk hi hmeichhia niin thlaruk mi lek a la ni. Zobiaksanga te nupa hian Serchhip Dinthar venga a pa te insak thar hnuai luahin tun hnai khan an indang ve a, an indanna pawh hi chawlhkar hnih vel awr niin Zobiaksanga pa Pu PC Vanlalawia chuan a sawi. An chhungkua hi Serchhip Dinthar Presbyterian Kohhranah an lawi a, an lawina Kohhran hian Speaker ruaiin Crusade an nei mek a, rawng taka thah a nih hma Pathianni chawhma pawh khan Pi Rosangzuali hi a la inkhawm nghe nghe a ni. An thenawmte chuan chawhnu dar hnih leh a chanve leh chawhnu dar thum inkarah an nupa kut inthlak thawm hi an hria a, amaherawh chu hetianga pawikhawihna rapthlak hi a thlen an rin loh bakah mi nupa kara thil thleng a nih avangin lo inrawlh nghal chu dikin an hre lova, an pawh mai lo. A nupui sawisa a hriamhrei nena a khawih thawm hi inchunga awm a chhungte pawhin an hre lo va, tlai lam dar thum velah Zobiaksanga hian inchunga awm a nau mipa rawl thar chu phone a kovin an ina lo chhuk thuai turin a hrilh a. A nau pawh hian ngaihthat lohna a nei lem lo. A ute awmna inhnuaia a zu chhuknak chuan Rosangzuali hi bedroom-a an khum bulah zangthal zawngin a lo mu a, a ka, a hnar leh a tukkhum atangin thisen a chhuak nasa hle a, a mar pawh a lo awm tawh lo a ni. A pasal Zobiaksanga hian a lo bawisawm mek a, a sirah hian an fa naupang te te pahnih chu tap tuar tuar chungin an lo awm bawk. Inhnuaia a nau a zu luh lai hian tualthattu nih a rin Zobiaka hi pawilian tak khawih awm ang pawhin a lang lova, a nunphung a danglam lem lo niin an sawi. Police pun an nih hnuah Zobiaka bak hi pawi khawihtu a rinhlelh tur an awm lo avangin Police te hian an la a, an in atanga an hruai chhuah hmaa thu an han zawh fiah pawhin Zobiaka hian a tih ni lovin a sawi a, amaherawh chu a hnung lamah thisen kai hmuh a ni thung a ni. Chanchin an hriat avanga inchhunga lut hmasa te chuan Zobiaka hian damdawi a rui nia an rin thu an sawi a, mahse hei erawh a finfiahna a awm mai lo vangin rin thu mai a ni rih. Tualthattu a puh hian a tih a nih loh thu sawi mahse an inchhungah hian midang a nupui han nghaisa tur awm ang tumah an awm lo avangin tualthattu hi amah bak hi a nih a rinawm meuh lo. Zobiaka'n a nau a koh thlak lai hian a nu leh pa te hi an la inkhawm a, chutia a u nupui rawng taka thah ni ngei a hriat a hmuh takah chuan Zobiaka nau hi a nu leh pa te inkhawm pun turin biakin panin rang takin pawnah a tlan chhuak a, an in atang hian biakin hi a hla lutuk lo nghe nghe. Biakin a thlen chuan inkhawm an lo bang hman ve chiah chiah a, thil awm dan chu a pa Pu Vanlalawia hrilhin an chho nghal a, an thenawm khawveng leh a hria apiang an lo tlan khawm nghal zui bawk a, Police te hrilh thuai niin anni pawh hi OC hoin an lo thleng nghal a, a nupui sawisa hlumtu ni ngei a hriat Zobiaksanga hi an la ta nghal a ni. Zobiaksanga te inchhungah hian thisen a per darh nasa hle a, an inkawngkhar biang leh an choka chhuatah te, an pindan bang leh parda zarah te, an varanda thlang lam kawngkaah te, an varanda chhuat leh bedroom-a an nupa khumah te thisen hi a kai nuaih hlawm a ni. A nupui sawisak nana a hman ni awm tak, tuboh leh hachhek pawh hmuh a ni a, a vuakna hmanrua ni a rin chartin bung thisen kai pawh an kawmthlangah hian hmuh a ni bawk. Police te chuan hnuchhui a awlsam zawk nan leh pawikhawihna hnu hma tih khaw bo a nih loh nan Zobiaka te in hi midang luh theih lovin an kalh nghal a, bawhzui ngai hrang hrang te chak takin an bawhzui nghal a ni. A pasal kut tuara boral nih a hriat, Pi Rosangzuali ruang hi postmortem tura buatsawi a ni a. Khaw en laia postmortem a ngaih avangin vawiin khan postmortem a ni. A tirah Zoram Medical College-a postmortem tura tih ni zet mah se, ZMC hi a lo remchan lo avangin Aizawl Civil Hospital-ah postmortem a ni a, postmortem fel a nih hnuah an khua lungleng panpui a ni. An thenawm khawvengte sawi danin Zobiaksanga hi ruihhlovin a tibuai nasa hle a, Ruih tura hmu apiang rui mi niin ruih theih thil chi hrang hrang, zu, drugs leh ganja bakah denrait thlenga ti thin niin an sawi. A pasal kut tuara rawng taka boral ta nih a hriat. Rosangzuali hi lungleng khaw mi niin a fa pathum naupang te te, thla thum atanga kum riata upa te a kalsan a, a fa upa ber hi a fa hmasa a ni. Vanduaina thlen thu an hriat ve leh a ruang lak tumin Lungleng khua an chhungkhat laina MHCP, VC leh yma hruaitu mi thahnem tak thawk chhuakin Serchhip hi an pan nghal a ni. An khaw mite sawi danin Pi Rosangzuali hi hmeichhe nun nem tak, mi pawi sawi lo tak a ni. Pathian nia rawng taka thah a nih hma lawk hian Lungleng a awm a nu nen pawh phone in an inbia a. Rosangzuali hian, Ka nu inchungah puanpho ka han seng lawk anga kan inbe leh dawn nia tiin an inthlah a. Inbe leh thuai tura an inthlah hnu lawkah a chhungte hian a thih thu an dawng zui leh ta thut a. Thil ni thei nia an hriat loh bakah a hma maia a nu nena inbia an nih avangin awih harsa an ti a. A boral dan an hriat chian phei chuan an rilru a na zual hle a ni. Vanduaina thlen thu an hriat ve leh an hmeichhiat pui, a pasal kut tuara boral ni ngeia hriat thlavang hauh tur hian MHCP Sub Headquarter Serchhip President Pi Lianthangi leh a thawhpui te pawhin he thil thlenna hmun hi an pan nghal a. Pi Lianthangi chuan he thil thleng hi pawi a tih thu leh hmeichhe awm nem leh chak lo zawk ten mipa tharum ngah zawk te kut an tuar thin chu a dem thu a sawi a ni. Tualthattu a puh Zobiaksanga hi police te hmaah inpuang tawhin a nupui hi a sawi sak hlum ngei a nih thu a sawi a. Zu a ruih leh ruih loh en dik niin zu a in ngei tih finfiah a ni a, amaherawh chu mak angreng tak maiin a taksa ah zu a tam lo hle. Breathalyzer hmanga en dikna a thisena zu tam zawng hi 71 chauh niin rui chhia a ni lo a, damdawi danga tih leh tih lo erawh tun dinhmunah a la hriat rih lo a ni. Vanduaina a thlen hnu lawka mipui rilru a zawhna awm chu Zobiaksanga hian a nupui hi engvang bera kut thlak nge ni ang tih a ni. Nupa kara hetiang thil thlen theih chhan hi thik thu vang te, Ruihsual, zu leh damdawi dang chawhpawlh vang te a nih theih avangin mipuiah zawhna a siam tam hle a. Mi thenkhatin Zobiaksanga hi ruihtheih thil zawng zawng ti thin nia an sawi laiin thenkhat ve thung chuan zu in ve zeuh zeuh thin ang chauhin an sawi thung a. Ruihtheih thil tih lama a chanchin an sawi dan inang chu a ruih tawh chuan thinbutut a nei thin tih a ni. Hei hi a dik ngei pawhin a lang. Mi rintlak tak hnen atanga thu kan dawn danin Zobiaksanga hian tum reng vang ni lovin zu a lo inhlek avanga a thin butut chhuakin a nupui hi a sawisa ta chiam niin a lang. A nupui hian insu turin a tir a, a insuk lawk lo avangin an nu hi a ang ta a, thin butut nei an pa thinrim insum zo lo hian thingbungin a vaw ta mai niin an sawi. An kawmthlangah hian a nupui a vuakna ni ngeia ngaih chartin bung an hmuh bawk avangin hei hi a dik ngeiin a rinawm bawk. Inchhungah hian a nupui a sawisakna ni awm tak tuboh leh hachhek hmuh a ni bawk a. A vuak hnuah hachhek leh tuboh nena a bei zui leh a nih ngat chuan a chet dan hi rawng tak tih tawngkamin a sawifiah zawh mai loh khawpa rawng a ni ngei ang. Thinputut lo nei ta teh reng pawh ni se hetiang em em a a nupui pawm lai laka a che duh hi a mak a ni tawp mai. An thu bul bal hre lo mai ila, tualthattu sul hnu hrang hrang han en hian Zobiaksanga hian a nupui pawm lai Rosangzuali hi rawng takin a that a ni ti ila kan pawm tlang ngei ang. Hetianga chhiatna leh vanduaina a thlen hian mi thenkhatin thu hre hmasatu, social media-a a thehdarh hmasatu nih kan duh luat a, thu chiang leh thu dik pawh hre uk si lova rang taka vawrh darh kan ching thin. Thu dik zik tluak lo leh rintlak loh vawrh darh hian a ni lo zawnga mipui rilru a kaihhruai thei avangin rinthu pawh siam loh a him ber. Tun hma deuh chuan i lei veng tha rawh kan inti thin a, Tunah thung chuan i kut zungpui veng tha rawh kan intih a ngai tawh. Tun ang khawvel a thaw thei tawh phawtin mobile phone kan humna, kut zungpui nei tawh phawt chu reporter kan nih theih tawhna digital khawvelah hian a tua te mai pawh hi kan fimkhur a ngai hle a. Police lam mai ni lo, khawtlang ang pawha kan inven thiam a pawimawh hle. Chutih rual erawh chuan mi tam zawk ten mobile phone huma thla la a audio kan record theih tawh avangin inven sen a ni lova. Chuvang tak chuan yma leh VC emaw Local Council ang emaw a thuchhuah mumal siam hi a finthlak hle. Tun hnai deuha Lunglei Electric venga mi kut tuara boral ni ngeia ngaih an awm tum khan an Branch yma chuan rang takin an thil tawn mek chungchangah fimkhur tak siin thuchhuah an siam thuai mai a. Kha khan mipui atanga thu rintlak lo leh rinthu darh nasa lutuk tura venga an buai vang lai taka news reporter te atanga zawhna an dawn tur tam tak a chhan sak bawk. Kan duh reng vang pawh ni lovin thil duhawm lo leh a chhe lamin tute mai pawh hi min la deng thei. Mipui ngaihven leh hriat chak a nih miau avangin kan duh emaw duh lo emaw kan thil tawn te vantlang hriatah puanzar a ni dawn tho tho. Chutih hunah tak chuan vantlang hriat atan thumum kan puanzar hma hi a fuh zawkin a lang tawh. Tun hnai deuh atang khan Mizo zinga internet behbawm, website, page leh social media kaltlanga sum siamna chang hria kan pung a, a lawmawm hle. Internet facility kan neih that tial tial vang pawh a ni thei ang. Chutih rual erawh chuan viewer hip kan tum lutukna lamah kan dai pel ang tih a hlauhawm hle. YouTuber te hi ram changkang zawkah chuan influencer tih an ni a, mipui suk thlek thlak dawr theih khawpa mi va hneh theihna nei an ni. Kan viewer tam zawk ten kan thu leh hla te hi an lem diak diak a, dik lo thei lova an ngaih avangin kan rintlak a tul hle. Chuvangin thu chiang awm hma a upload aiin thu chiang awm hnu a upload a him zawk fo. Kum tling lo laka pawikhawihna leh hleilenna ang chi ah phei chuan anmahni hriat theihna tur an nu leh pa hming emaw an khua leh an hmel ang chi te tih lan miah loh tur a ni. Tin hetih mek lai hian tun hnai deuh atang khan YouTuber te rawn khei ran an tih ang ti ve thei uk si lova a sawisel lama ram tang ngat ngat an rawn chhuak ve nual bawk. Thil reng reng hi a tha zawng leh chhe zawnga hman theih a ni ang bawkin faktu leh seltu hi an awm lo thei lo. Social media te zinga buaipui hau tak lo zawk leh internet chak tha mamawh nep zawk WhatsApp leh Facebook a a darh fe hnuah YouTuber ten social media atanga an thil hmuh video leh thlalak hmangin video an han siam a, WhatsApp leh FB vela an theh darh haw si lo a, YouTube a an dah haw ta em em an awm nawk thin. A thuken in ang reng sia WhatsApp leh Facebook a post darh hmasa tu te palzam a, YouTube lama dah chhuak tu te an huat chhan hi enge ni ta ang le? Sum an la lut tih an hriat avanga thikna atanga rawn zi chhuak pawh a ni mai thei. Mi in vantlang hriat atana thu beng verh leh rintlak an puan chhuah hi kan lawm loh zawng a nih avang ngawtin lo helh em em tur a ni lo. Internet a tha telh telh anga tun ai hian thil a darh awlsam telh telh dawn, fimkhur a ngai tial tial bawk ang. Kan thu leh hla te hi rintlakin belhchian dawl se mipui tana chhen fak awm leh zual anga Thu dik pai leh rintlakna na na chuan rin an hlawh ang a, rintlak lo te ai chuan an daih rei zawk dawn a ni tih hi Zawlnei Isaia hrilh lawkna tluk zet a chiang a ni. Ka lawm e. Sub Headquarters MHEP te leh Dinthar Branch te chuan pawi kan ti em em a, hetiang ang hmeichhe awm nem mi chak lo zawk te chunga kan Mizo mipa te Kan hmangaih em em ten hetiang ang kut thlakna lo thleng leh thin hi Serchhip Sub Headquarters MHEP te hian pawi kan ti tak zet a, hetiang ang hi thleng tawh lo se kan duh em em a, Rosang Zuali pawh hi kan lainat em em a ni tih vawiin ni ah hian kan han sawi duh a, a chungah tih theih kan nei tlem hle mai a, chuvangin kan lainat zia inah hian. An rawn puang chhuak ve a ni e.